muante mizo hindu ziak tu than kima bung som le panina zo liani hota khan ka bung rote alo ngai to ang chu ka tiringota engtin nge ati che ro chu ka hrazui tari lova ke ain alo han hom sata kha ania aizol ka thlen nuwa hun ram chang ka nei ma sak bera an ina ka kal ngala ma se alo om lova champhai lama akal ti in achung te chuan min lo hrila ani nen hian kan la in kop ngai lova ke aya naupang ani baka sumdona lam titran ve chau ani a kan bungrua zuklak dante a hriat khan local ve achak ema ka hruaita kha ani a keila chuan ka dam lo san tale ngal si a kan bungrua lak zong zong te akuta aum tak awangin rinom takin alo ti zui zelang chu ti ka be se ringota adu phot chuan atana hlongna tura ti chu hun rem chang tak ani ngei mai matlung in hena ka kal le a ka bungrua alo mu le mu lo te zolianin kan bungrua apek dan a hriat puyem ti te ka wazota matlung hi narsania sumdon lam hi atui zong tak ani ve awangin kan thomhno hon te hi engemaw zat min lak chon sak ve zia thina damdoi in lama arem chang ang anga zuarin min ti ral pui thina chutiang awanga in hria chu kan ni zoliani po hian chu a hriat awangin atlong ngei karinga ka vakal ani matlungin min han mu chu min laina ti hriat tak hian chanchin min lo zot sok soka matlungi chuan monte ilo ho ve thei to mo engtin ngei omzel I tha zelem min lo tia ke chuan tha dam takin ka lo thlenge ka bung ro te kha zolianin engtin nge ati zui tak ilo hrem ye lo mo ti in ka lo kal rimot ani hi ama la chu champhai lama alo kal dai sia ka tia ani chuan hria lo thute idin hun hrom dan tur kha zolianin nen kan soya aron hosan tamai che hrom mati zia chu bungrua in thon to si awangin pakhat tal lo ho lo thei lo in ni lo dan te min hrila hreom ti dewin alo thleng ani kha atia ke chuan hreom ati ka ring reng ani ma se ka tha chho vele maya ama zo kha a boi pha hrep don ta ani hi engtin nge ka bungrua te chu ilo enem ka tia chu tiang chuan matlungin nen kan ti chho ta zela tunma kha chuan sumdona awanga in hre satlia mai kan nia ka dam lo la ya chu ti taka min lo ngai tu awang chuan ka lom hle a tunma zong a in kan in nelin kan in kom ngei pha ta a ka thian tha le ring ngam ber alo ni chho ta nge ani har sat le mang an po a kan tluk lu na ber ril ru ha na le porit zong po kan thlen ngam na alo ni chho ta ani zoliani khan thanem ngai in ka bungrua te chu alo ti ral treu to a ama bungrua a in ka bungrua hlir kha pek masaka alo nei nge a champhai akal na san po kan bungrua te lep tha zo ka pek thei abe sei wang akal ani aizol ka thlen me hi chuan ka boi pui ve tur a om to lo matlungi lain ka dam lo thu alo hriatin a thei angin ka bungrua te chu alo boi pui boka ani pani chunga hian ka lom ngei mai katana minti sak mai baka thian tha le rin om ka charta a kanun kal zel atan hian an poimo khum khuwa ta ani kam lo te po hi achang chuan kantana til thatak ron thlen thei ani ti chu ka hre chiang khop mai ka dam lo awanga ka chunga thleng zong kha dam renga ton lo ai chuan dam lo kha thlang zong de yang matlung in nen atanga ka bungrua la tu then khat chuan a poisa an la pek kim lo awangin vatlo ve zo angai ta boka chungte chu katan hun tha in po zo ka kanin kom thena rem chang alo ni ta zela chu ta tang chuan a hne na hian ka chanchin tam tak ka hril ta nge a aizol ilo thlen huna po ani hi wa mula heta ka zia pak po hi ka chanchin tam tak alo hril tur che ani yang ani hi katan thian tha min khonga ya min laina tu dik tak ani a katan a in mang na sa em ani chu hriat chian le zual theinan thil then khat han soi bel le ta ila tum khat chu ka jin hlanin kanu adam lova ko thalo le pumna in alo boi khop maya matlungin nena kanin kom nei dan te ka fa te point an hriat to awang le ani chu nurse alo ni bok awangin ani hne na hian sangte a vakal wanga kanu dam lo tu chu awasila matlungi chuan a hriat vele a in siam hal sok soka sangte rol chuan a local ve ta hala
atul ang angin alo boy pui zoya kan ina chuan ariak ve ta hial nge ani chuti taka kan tana in pe ani awang chuan ka fa te poin annu pakata an ngai hial emo chu ti mai turin an nelin ambula an pangchangam ani ka jin chua lai taka ka dam lo tum hi ka jin to azonga chuan ka hlong ber tum alani ome sumle pai lama po ka hloka zolian ni le ma tlongi ten thahnem min lo ngai pui boka walte nen hun thatak kan man na rem chang ania thil tam tak kan hmalam hun atan thil poimo te kan soya aizol kalo thlenga tun ma a mel thria satli ang dewa ka nei thin ma tlongi chu katan thian rin om ani zia ka hriat pha a kanuna kalzela ni poimo ani kum khuata a zolian ni rinom zia ka hriat chian pha boka kong enkima katan chuan mal somna ani chutiang chuan thian tha le rin tlak te ka char thara sum don na kong po katluang chho ve zela hemin nu hian zolian ni po voi engemaw za chu kan jin dun le a zin apiangin kan hlok dan pa ngai angin hlong reng lem lo mai la kan lung oina tok chu kan thok chuak dun ve reng ani mai chuti kara walte nen po kanin mu zau zawa kan har sanna to mek sutkian dan tur le kan in nei thei dan tur chu kan soi dun thina amai ro chu khomun kata omlo na na chu du ang taka jing chuan kanin mu thei lo kanin mu chang poin kei jin kal lai kani baka thian neya kal kani thin sia walte laka po ka in thlashung lek lek zok thin ani poin tlong takin internship ati chu ati chho ve zela heti chung hian har sanna bik tak soitur a omlo ni in ka hria october thla alo ni chho don ta a khuwa alo tui hul tana jin wa vel po anuam le ta deuh chuti mek lai chuan walte poin puza chol amang thei don ani ti kan hria chu chuan be seina le ngai to na thar min nei tir le ta ani a hma lama ka hril po che ang khan internship an ti lai hi chuan chol hi an nei thei lova ma se vai ho hun pui ang chi a hi chuan an chol ve thowa an puza phe hi chu chol an nei rei thei lai ber ania hemi chung hian walte po lo ho chho ngei atuma a thei ram chuan a ruala ho chho ve tura kan jin dan te po siam rem turin min cha lok nge a am be se yang tak phei hi chuan ka ti thei talova ma se in nei na hun rem changa tan man ero chu kan tum ani